Le zaina kan thupui atan chuanin ei leh in chungchang leh ringtu nun a ni dawn a ni. A hmasain Pathian thu lo ngaithla ila, Ka thirhisel leng che hliam zawng zawng chu ka ti dam ang Lalpa thuchhuak chuan a ti. Jeremia bung 30 chang 17. Jeremia bung 33 chang ruk lo en leh ila, Ngai rawhdamna leh hriselna ka rawn thlen anga ka ti dam ang, muanna leh himna nghet tak ka hmuh tir ang. Pathian a thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Umm. Pathian a tira mihring te hnena chaw atana a pek kha enge ni kan tih chuan theirah a ni. Thlai chi leh mu nei te. Pathian vekin ngai teh u, leichung zawng zawnga thlai chi nei awm tinreng leh thing tinreng chi nei rah awmna te chu ka pe cheu niin chaw atan a ni ang, a ti a. Chi leh mu nei thlai rah, thei rah kha an chaw atan Pathianin a pe a. Khatih lai khan mihring te kha an hriselin an hmel a tha em em. Natna pawh an la hre ve ngai lo a, thihna pawh an la hre lo. Amaherawh chu dawt pa rulpui tar Diabola khan Evi kha Pathian phal loh thei ei turin a rawn thlem a. A thlem thluk takah khan sualah an lo tlu ta a. Sual an tluk hnuah khan thlai hring ei turin Pathianin thu a pe leh ta a ni. Genesis bung thum chang 17 ah, I dam chhung zawngin rim taka thawkin a rah chu ei tawh ang, hling leh buar te pawh a chhuah sak ang che, tin leia thlai chu i ei tawh ang. Lo chhinchheu la a tirah Thlai rah, thei rah, a dawt leha thlai hring, vegetable, ei turin a ti a ni. Suala an tluk hnuah pawh mihringte khan thlai hring chauh an ei lai khan kum 169 an la dam thei a nih chu mawle. Ropui khawp mai. Evi leh Adama te pawh thlai chauh an ei hnu khan kum 130 zet an la dam ve ni. Amaherawh chu Noa hun hma lawk khan, tui let hma lawk khan mihring te kha an lo inthlah pung zel a, Kaina thlah te, mihring fa te tia koh kha an lo sual ta em em mai a. Hetah Setha thlah Pathian fate ai khan an lo sual chho va, amaherawh chu khang Pathian fate leh mihring fate kha an inneih pawlh ta a. An duh duh a inneih a, an duh duh an eiin an in ta a, an chingin an sa a, Pathian phal loh thil te an ei ta a ni. Tichuan Pathianin, Mihring ka siam hi ka va inchhir em? a ti hial a. Mihring ngaihtuahna kha sual lam hlir mai a lo ni ta a. Tui letin khawvel tih boral a tum a. Tichuan Noah chu lawng tuk turin a hrilh a. Lawngah chuan ramsa zawng zawng a chi thlah tur te luh tir la. Sathianghlim zinga mi tuak sarih, sathianghlim lo chu tuak khat chi thlah turin tiin a hrilh a. Tichuan, lawngah chuan an lo lut ta diah diah a, Pathian thu angin lawng chhungah chuan a chi thlah turin sathiang lo te chu tuak khat zel, sathianghlim erawh chu tuak sarih zelin Chuan tui a lo let a, khawvel a lo khah vek tak, tlang zawng zawng a lo chim tak hnuah khanin he leiah hian thlai hring leh thei rah engmah buh leh bal ei tur a awm ta lo va. Tui let hnuah khan Pathianin sa ei a phalsak ta chauh a ni. Ei rawh u a ti lo va, in ei thei ang a ti a ni. Engvang nge kan tih chuanin ei tur chaw a awm tawh lo. Tui let chhung khan lawng chhunga a inthiar khawl zawng zawng kha an ei zo tawh a, ramsa te pawhin. Chuvangin Pathian khan sa ei a phalsak a, chu pawh chu a thianghlim chauh a phalsak a ni. Tichuan, Genesis bungkuah khan thil nung che thei tinreng chu in tan ei tur a ni ang a, thlai hring ka pek cheu ang khan engkim ka pe vek a che u, amah erawh chu sa chu a nunna thisen chawpin in ei tur a ni lo, a ti ta a ni. He lai thu hi mi thenkhatin thil nung che thei tinreng a tih si chuan sa bawlhhlawh zawng zawng pawh a kawk lo maw tih an lo tum thin a ni. Pathian thu hi thlarau lam thil a nih vangin mihring taka ngaihtuah a awl viau a. Mihring chhunna chuan ni awm ve tak a ni. Amaherawh chu engkim han tih te tinreng han tih te hian Pathian thuah hian huap chin a nei fo thin. A hnuaiah chiahin a rawn hrilhfiah nghal a, thlai hring ka pek cheu ang bawkin a ti ta a ni. Pathianin Eden huana thlai hring ei tura a pek pawh khan mihring taksa tana tha chauh kha a pe tih kha kan hre tur a ni a. Vawmbal te, chhimruk te, hnam tur te, tawtawrawt par te kha ei turin a pe tel lo tih kan hre tur a ni. Chu chu nakin zelah kan rawn en anga Deuteronomy ziak kan han en pawh khan a rah ei loh mite thing te pawh kih zel tur a ni a. Thlai hringah pawh khanin ei theih loh chi a awm a, thlai zawng zawng an ei chuang lo a, a tha chauh sawina kha a ni tih kan hre tur a ni. Tui let hnuin Pathianin sai an phalsak a, mahse sathianghlim chi chauh ei a phalsak a. Sa thianghlim lo kha chu chi thlah tan chauh a zu a ni tih kan hmu a ni. Amaherawh chu thil mak tak chu sa ei hi a tira Pathian remruat sa a ni lo va. A tira Pathianin mihringte tan sa ei hi a ruahman lawk a ni lo va. Thlai emaw theirah emaw ei tura ruat an ni a. Mihringte kha tui let Hma khan thlai chauh an ei laiin an dam rei em em a, amaherawh chu sa an han ei tak atang khan kum zakua leh 64 dam thei thina kha tui leh sa ei hmain sa an han ei atang khan kum 150 velah an nunna tawi ta kawk kawk mai a ni. Chu chuan sa ei hi mihringte tan a tha ber lo va ni tih a rawn tilang chiang hle a ni. Tichuan mihring taksa pawh a te tial tial a, vawiinah phei chuan kan lo chhe ta viau a ni. Lal Davida hunah phei kha chuan mihring dam chhung kha kum 70 80 velah chawh rual a lo ni thei ta chauh mai a. Chu chu sual hnathawh rah kal chho zel mihring ten Pathian thu kan awih loh rah kan tawrh chhoh kha a ni a. Chuvangin sual vangin mihring ten natna leh thihna te kan tawrh loh tur mang mang kan lo tuar a ni. Awle chutianga taksa pawh thi thei, chatuana thlarau pawh boral thei tur a hnutchhiah kan nih laiin Pathian chuan a Fapa Isua Krista-in min rawn tlan a ni tih kha zan kua zet mai kan lo puang tawh a, zan sawm vel zet kha. Thesalonika thawnkhat bunga chang 23 ah, Chu Isua Kristan a min rawn tlanna ah chuan kan engzat hi nge min tlan tih hi hriat thiam a lo tul hle mai a. Tinremna Pathian ngei chuan in pumin PUM pumin ti thianghlim cheu rawh se, tin in thlarau leh in rilru leh in taksa tia ke tak SA sa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan sawisel bovin a pum a hum himin awm rawh se an ti ta a ni. Hei hi Pathian thu a ni. Eden huana Evi leh Adama te Pathianin a hnawh chhuah khan an rilru chauh a hnawt chhuak lo va, an nunna thaw thlarau chauh kha hnawt chhuak lo va, an taksa nen a pumin a hnawt chhuak a. Chumi rawn tlan tur chuan kan Pathian pawh hian Kan rilru chauh rawn tlan a tum lo va, kan nunna thaw chauh, thlarau chauh hi rawn tlan a tum hek lo va, kan taksa te nen kan pum a min tlan a duh tlat avangin Amah Pathian Fapa Isua ngeia pawh kha A pumin a lo kal a, Bethlehem-ah nausenin a lo piang a, a pumin a rawn inhlan a ni. Tunah kan rilru lungngaihna chauh te hi rilru chauh hi chhandam tur ni ta se, Pathianin van atangin tian a rilruin tian min rawn tlan vel mai mai ang. Kan nunna thaw thlarau chauh hi tlan tur ni ta ang se, van atangin a rawn tiang a tawk reng. Amaherawh chu, chu mai ni loin rilru thlarau taksa a pum a, chhandam kan ngaih avangin amah ngei a pumin a lo kal a. Kan lungngaihna pawh min tlan turin Gethsemane huanah lungngaihna vawr tawp min tawrh sak a. Tichuan, Calvary Cross-ah ama taksa leh a nunna thaw thlarau a tawp rak thlengin, Kan tan a rawn tuar ta a. Mi thenkhat chuan kan thlarau chauh a chhandam, kan taksa te chu chhandam tel lo, chuvan meizuk pawh pawi lo, zuin pawh pawi lo, inngaihna sual pawh pawi lo, kan taksa thil tih hian engmah Pathian pawi a khawih phak lo an ti thin a ni. Ka tlangval lai khan Pastor a ordain kal a nih hmain Speaker in hmun hrang hrangah rawngbawlin ka kal ve a. Chanmari vengah sawn pa pakhat nen kan in kawm a, chu chuanin chhawna min tia min biakah tiin min koh thin lai na ni chuan chhawna tiin min ko a. Chhawna inthurhil dan hi hahthlak em ai. Kan rin ang hian ring ve mai mai ro. Ui re te hi in la ngai thupui viau a. Lei hlawm lei a siam mai mai kan nia, ui re te pawh hi e lei leh lei in nawt mai mai a ni. He kan taksa thil tih hian Pathian pawi a khawih phak lo tih khanin min hrilh a ni. Ka en vang vang a, a hring hrana ka ramhuai hmuh theih chu i ni e ka ti. Evangelist a inti ve a ni kha. Vanduai thlak takin a thi tawh a ni hi, pawi khawp mai. Isua Krista min tlanna hian kan taksa, kan rilru, kan thlarau a pumin a huap a. Amah khan a taksain kan sualte phur a vuakna vual a tihdam kan ni a, kan lungngaihna a phur bawk a. Chu bakah a nunna thaw thlarau kha min hlan a, a thi thak a, Pathian hnenah i kutah ka thlarau ka kawl tir e tih a thi tak tak a. A taksa kha a pumin thlanah a lut a, an phum a, a pumin a lo tho leh. Chuan a pumin vanah a lawn a. Chutiang chiah chuan he kan tlawm lai taksa thi thei, chhe thei, tawih thei hi ama taksa ropui ang taka awm turin a siam tha leh LAH leh ang a ti kher kher a ni. Rom Bungriat chang sawm pakhatah Krista Isua ti tho leh tu khan nangmahni awm thlarau zarah chuan in taksa thi thei chu a ti nung bawk ang. Mortal body awmzia chu thi thei taksa tihna a ni. He tuna khawih theih taksa hi mortal a ni, thi thei a ni. Mahse hei hi a ti nung bawk dawn, kan nunna thlarau thaw chauh ni lovin, kan rilru chauh ni lovin a ti a ni. Luka bung sawmpahniah phei chuan a lo sawi uar deuh a, In samzai lam pawh hi chhiar a ni, a ti a. Hlau su zawng zawng aiin in hlu zawk. Bung sawmhnih pakhat chang sawmpariat ah, Nimahsela in sam zai khat pawh a boral lo vang. Pathian chu fakin awm rawh se. Pathian hi an ama kut chhuak hi a duh lutuk a. Setanan sualah lo hruai bovin salah bawiah lo tantir tawh mah se, Kraws thihna hmangin min rawn tlan let leh min rawn lei let leh a. Kan pumin Setana kut atangin min la chhuak a. Kan chanve Setana ta, kan chanve Pathian ta a ni thei lo. Kan pumin Lalpa ta kan nih loh chuan kan pumin Setana ta kan nih a ngai. Tunah kan thlarau chauh kha chhandam ni ta ang se, he kan taksa hi Setanan chang roh ni ta ang sela, chhandamna famkim a ni thei dawn lo va, a khingphel chhandamna tihna a ni ang. Amaherawhchu a khing phel chauh chhandamna ni lovin a puma chhandam kan ni. Hallelujah! Kan samzai pakhat pawh hi Setanan a chang dawn lo va, a riang vawng vawng dawn lutuk. Chuti taka chhandamna famkim leh ropui changtu kan lo nih avang chuan kan vannei em em mai a. Heti hian min rawn hrilh ta Isai bung 43 chang khatah, Hlau su ka tlan tawh chauhin hmingah ka ko chu ka ta in ni asin. Zain an hlau leh khur in lo kal em? Mahni la inring hlel te in awm em? Calvary Cross kha thlir rawh. I tan tlanna man chu kumin pek a ni tawh a, hlau su ka tlan tawh cheu hi. In hmingah ka ko cheu a, ka ta in ni. A ropui lutuk chu ru maw? Pathian ta nih tluk a ropui hi awm thei lo. Ezekiel a bung sawmparuk ah khan engtin nge sawi? Ani hnenah chhia ka chham a, Thuthlungah ka luhpui ta chia, ka ta i ni ta e tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. Rawmung 14 chang riatah chuan kan nun pawhin kan thi pawhin chhiar zawm rawh u. Hallelujah, Lalpa ta kan ni. Zaina kan haw lam hi accident pawn lo thi pal ila, Lalpa ta kan nih chuan a tawk. Kan la dam zel a nih pawn Lalpa ta kan nia, nun hi Krista a lo nia, mahni tan a nung tawh lovin midang tan, min tlantu tan kan lo nung ve ta tihna a ni. Awle chutiang a tlan te chu kan hlu em em a ni tih hi Zainai hian han inhre thar leh turin ka duh cheu a. Thil hlutna han chhut lawk teh ang. Damdawi thiam te chuan mihring taksa hlutna in han chhut a, kan taksa za zela sawmriat hi boruak, oxygen, a ni an ti. Tin, a dang leh chu carbon, hydrogen, a ni a, a dang leh chu carbon, lead, an tih te, calcium an tih te, phosphorus an tih te, potassium an tih te, sodium chloride, sulphur, magnesium leh iron an tih te a ni awm e. Heng mihring taksa pakhata heng thil awm zawng zawng hlutna hi an han chhut chhuak a, a value. Bazar a hralh ralah chuan kan man a lo to lo hle mai. Bawngpui pakhat man pawh kan zat lo. Khati zawng kha chuan kan hlu teh chiam lo mihring chhun atang chuan. Amaherawh chu thil hlutna tehna a awm a, thil hlutna hi khawi tang nge an teh? A thil ah ni lovin a duhtu, a demand tu atangin hlutna hi teh a ni an ti a nih chu mawle. A awihawm viau mai. Khawvela thil hlu ber nia kan ngaih te chu diamond, lunghlu an tih te hi a ni a. Hei, tuna kan hmuh mek hi a man a tam angreng khawp mai a, America pawisa in dollar millions 400 man a ni a. Tereuh te ni, artui pawh tiat lo. Hei, thi atan an siam locket pakhat te mai khian en tau langin, Khimi man pawh khi million 350 a ni a, India pawisa chuan crore eng emaw zat a ni ngei ang. Thil hlutna hi eng atanga teh nge? Mihring chuan kan ngai lu khawp mai. Hei pawh hi thi helaia awrh te reuh te an awrh mai kha a ni. Chutiang khawp chuan a tam a ni, a man kha mihring ngaihah. Amaherawh chu helai sound box tiat hi hetiang lunglu tha mi hi lo nei ta ila. Bawngpui va pe ta ila. Bawngpui chuan chu lungman tam lunghlu sound box tiat ai chuan luang no zik khat a ngai hlu zawk. In hrethiam ti ro. Thil lutna hi khawi tanga teh nge? A thil atangin a ni lo a, a duhtu thinlung atanga teh a ni. Nang leh ke hi khawvel ngaih chuan kan hlu lem lo a ni mai thei. Mahse, Lalpa ngaiin kan hlu a. Ka ngaih a hlu takin ni a, mi zahawm takin ni bawk a, ka hmangaih bawk chu avangin ka tlan tawh chu a ni, min ti a ni. Hallelujah! Kan hlutna hi hetah hian a awm lo va. Kan hlutna ber chu min duhtu Pathian thinlungah khian a ni. Amen! Isai bung 43 chang li ah, Ka ngaih a hlu tak in nia, mi zahawm tak in nih bawk a, ka hmangaih bawk cheu avangin. A ropui in ti em? Nangmah ngaih chuan mi chhe dai kilkar a awm, tu khaw hriat loh mi in hnuai luah mai mai pawh i lo inti a ni maithei. Khawvelah hian mahse lei leh van siamtu hian ka ngaihin i hlu a ni a ti che. Amen. Chuvang chuan ka tlan tawh che ni a ti che ni. Isai bung 43 chang khatah Lalpa nangmahni siamtu leh Aw Israel hote u, nangmahni dintu chuan heti hian a ti, Hlau su ka tlan tawh cheu hi, in hmingah ka ko cheu a, ka ta in ni asin. Zaina hin Lalpa ta kan ni lei leh van siamtu, siruk leh zangkhua chho hrei vunga kut phah chawi kang theitu, hmar thlipui te hum khawm theitu Pathian, Ta kan nih zia inhre lo hian Setana ta emaw kan nih kan lo ti a, khawvelah hian sual tak leh mawl takin kan lo tei mai mai thin. Chuvangin Kraws thuruk puan chhuah hian Pathian ta i ni, thisen a man dang beisei lo a tlan i ni tawh. Chi chhe thei tangka leh rangka chaka tlan kan ni lo. Beram no hmel hem lo sawisel bo anga Krista thisen hlu chuan tlan in ni min ti. Hallelujah! Ngai to pai min hmangaih chu va nasa em! Pathian fate min vuah ta. Setana ta kan ni tawh lova, Pathian ta kan ni tawh a, Pathian fa kan lo ni ta. Ani chuan kan thil tih ang te ni lovin, ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min lo chhandam tawh a. A thlawn liau leuhin fa ah min lo vuah tawh a. Chutia Pathian fa kan lo nih tak si ah chuan a step hnihna ah hian engtiang a nung ve tawh tur nge kan nih tih kha kan inhriat chhuah a lo tul ta a. Exodus bung 20 chang 13 ah khan tual i that tur a ni lo a ti. Tu pawh unau hua chu tual that a ni, te ti a. Tual thattu tumah chatuan nunna pai reng reng an awm lo, a ti bawk a. Mahni inthat te pawh tual that an ni a, mi nunna la te pawh tual that an ni. Tunlai Mizoramah tual thahna a tam ve ta ngawt mai. Kan naupan lai chuan han ti ve khang lang ila. Kan hre pha ve vaih vaih a lai buangan chem baki a sat hlum tih kha. Chu chuan Zoram pum pui a nghawr a mi zawng zawng hi kan ṭi dui vek a ni. Tuna rawh chuan nimin khan a nupuiin a pasal a chek hlum. An pa in an nu a vit hlum, an fapa a vit hlum han tih te khan a ni tak chu Mamte bai khan suak tam deuh teh kan ti vel mai mai. Kan theng a thawng a lut lo. Rilru kha khawih lo. Tual thahna nasal tuk tawh. Mahni in thahna rapthlak lo en ta ila. Kan hriat hauh lovin Setanan min bum a, Cigarette te kan zu a kuva te sahdah te kan ei thin. Vailo turah hian mithiam ten tur chi hrang hrang sang li chuang an hmu chhuak ta. Jarda kan tih te. Heng hi Mizo fa ten ka piang thar ti si hian kan lo ti ve a, khaini an tih te. Hei sahdah ram nuai te kan ti bazar ah. Tih bur al te kan ti, kan muam peng peng a. Thangthar ten intih pang nan kan hmang a thian te zingah Tiranga, Supari, Ajuba kan ti ang pass pass tih te, Zarda te kan seh nam ham ham vel a. Heng zawng zawng hi tur hmanga siam vek a ni a, addict theih vek a ni a, kan taksa thisen zam te leh thluak hnathawh tibuai thei vek an ni a. A tawpah khang te khan cancer natna rapthlak tak tak a rawn thlen a. Heng an sahdah hmuam vang leh an kuva ei pawlh vanga an hmui tiam tuam te khan en teh u. Khi khi tu tih sak mah an ni lo, anmahni in tih sak a ni. Mizoram ah hian kuva ei kan lo uar ve ta em em mai hi pawi ka ti lutuk a. Kuva hi ei chi a ni em tih Boston University Medical Center, USA ah an han zir chiang a. Laboratory lian an han en nak chuan tur chi hrang hrang a lo pai hnem khawp mai a, nizanah khan kan sawi thuak tawh a. Chunga tur pai tam tak zinga pali a lar zual an rawn la chhuak a, Arecolin, Arecaidin, Guavacin, Guavacolin a ni an ti a ni. Heng hi a mal theuh pawhin cancer siamtu carcinogen an tih hi an lo ni vek a ni. Doctor Kamal Ranadiv chuan kuva leh sahdah tobacco hian cancer a thlen nasa tih hi a dik chiang hle a. Pan hnah ai maiin kuva rai hian cancer thlentu carcinogen a tam zawk nghe nghe a ti a ni. Kuva ei thin te chu an lei te lo cancer a, hetiang hian an tawrh loh tur tur an tuar a. He pa pawh hi a inti pa hmui hmul buk ve satliah ringawt a, a thil ei khan ama'n ei let ve ta reuh a, hrawk an cancer ta mai chu ti ngainawm lo. Telhawng chhum pawrh ang mai. A nghawng kha soin a so luk mai a, intipa takin a thil hmuam khan a ei hlum ta mai a ni rei lo te a. Chu chu mahni inthat kan ti thei dawn lo ami? Doctor PB Barut chuan inchuap cancer ka zai tawh zinga za zela sawmriat te chu mei zuk vang vek an ni. Vaihlo zuk leh hmuam ching te hian hrawk leh ka ril phir phing pumpui zun dawt leh kal ah te cancer an vei nasa bik tih chiang takin finfiah a ni, a ti a. Mizoram ah chuap cancer kan tam em em. He lai a var lam hi in rawn hmuh hi meizu ngai lo mi te chuap a ni a. He lam hi meizu mi chuap a ni, ding lam a mi nangmahni awmna atang khian heng te pawh chuap hrisel leh chuap hrisel lo te. Tin, thingpui hi Mizo te hian kan intihhmuh nasa khawp mai. Thingpui te kan inṭhe a, coffee te kan ei ṭhin a. Mahse langin hei hi ngun taka doctor thiam ten an han zir chianin laboratory ah thingpui leh coffee ah hian tur a tam em em a. Tannin an tih te, caffeine an tih ang chi te chi hrang hrang kha lo awm a. Chung chu kan in tel ta zel a. Vawi leh khat a thihna chu a ni hauh lo va, vawi leh khat a chhiat rupna pawh a ni lo. Pathianin kan taksa hian natna dotu immune system tha tak min lo dah sak avangin chungte chuan an lo do let ve zel a, chuti mai chuan kan chhe thut lem lo. Amaherawh chu Councils on Diet and Food tihah chuan Mithiam ropui tak mai finna pek bik chuan ti hian a lo sawi a, Tea, coffee and tobacco are all stimulating and contain poisons. Thingpui leh coffee vaihlo kan tih te hi min chawk tho thei tur tam tak pai te an ni a, a ti. Tea is poisonous to the system, Christians should let it alone a ti hial a. Kan taksa hnathawhna atana Heng thingpui te hi min ti chhe tu tur te an ni a. Tin, coffee hi thingpui ai maiin taksa tih chhiatna hian a la zual kai leh nghal, a ti a. Hetianga coffee tak ngun mai kan han in a, kan han zung var leh sur mai te hi ngaihtuah tham a ni. Kha coffee tur khan thisen zungzam A zuk kang ta a, thlasik lai hian han in ila kan lum pawp pawp mai ni. Tin, mut chhuak tur reng reng pawh kha chhuak thei tawh lo. Min ti harh khaw lo zo vek a, thisen kha a kang nasa a ni. Khatiang kha min an lo chin than chuanin chhiatna rapthlak tak a tawpah an tawk thin a ni. Helaiah hian ziaktu ropui tak chuan Counsels on Diets on Food tih buah bawk khanin Never take tea, coffee, beer, wine or any spirituous liquors. Water is the best liquid possible to cleanse the tissues a ti a. Thingpui te, coffee te leh beer, zu kan tih zawng zawng te hi in ngai reng reng suh u. Kan taksa thian faitu atana tha ber chu tui sik hi ni zawk a lo ti a. Engatinge vawiin hian caffeine awmna Coca Cola kan tih te cold drink te kan lo in thin. Heng thingpui leh coffee te hian thisen sang te an siam thei a. Tin, kan nervous te pawh kha a rawn khawih thei a, nervous system te. Tin, anxiety an ti a, helhhawlh kan tih ang chu. Chutiang te chu siama zan muthilh theih loh te leh irritability an ti a, chung zatna mihringa awm hle hle theih lohna ang chi te pawh kha ke za, ke sa kan tih ang te a siam a. Rilru ngaihtuahna te a ti phawk lek a, ngaihtuahna fim ding taka Pathian kan pawlna tur te kha a ti buai thin a ni heng ho hian. Chuvangin thufing bung 14, ka bung li chang 23 ah chuan Pathian thu thianghlim chuan ti hian a lo sawi a, Khawngaihin i lo chhiar rual teh ang. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a, a ti ta a ni. Thil dang ber aia kan ven that tur Pathian thuin a min kawhhmuh chu kan thinlung a ni. Thinlung kan tih sap tawnga mind, ngaihtuahna an tia zawkah hi chu kan thluakah daih hian a lo awm, frontal lobe ah hian. A rilru a chak leh kha thiam thei kan tih hi thluak daih a ni, chaldar thluak sawina daih hi a ni. Chu chu kan taksa dang zawng zawng ai hian chhandam fate hian kan ven fimkhur tur a lo ni a. Chu chu engin nge tichhia kan tih chuan heng zu te, zawlaidi kan tih te, beer te, khang chi hrang hrang, zuk leh muam ruih theih thil, kuva, sahdah, tiranga, supari zawng zawng te nen kan thluak tichhetu tha ber ber te an ni a. Kan thluak a hriatna thazam taksa dang hnathawh nena inzawm hi kan nun chhungril ber khawih danglam tura van leh mihringte inbiak pawh theihna awm chhun a ni a ti. He thluak hriatna thazam ti khawlo thei apiang hian taksa khawl a tihchhiat bakah rilrua hriatthiamna te ti chau a, nungchang tha neihna tur a dal vek thei a ni ti. Pathian leh mihring kan inbiak pawh theihna kawng awm chhun chu he kan chaldar thluak hi a ni a. Chuvang chuan he kan chaldar thluak hi Thlarau Thianghlimin min rawn biak pawhna kan thinlung kan tih lai tak awmna a ni a. Pathian aw ka thinlungah a lo thleng a kan tihna lai tak pawh kha kan frontal lobe hi a ni. Chuti lai tak mai chu Setana'n tihchhiat a tum lai ber chu a ni a. Chu chu kan taksa dang zawng zawng thil dang ber aia kan ven fimkhur ngai lai chu a lo ni ta a ni. Mi tam takin meizu ka pawi lo, kuhva ei mai mai, sahdah muam mai maiin ka chhandamna khawih pawi lo an ti mai thin a. Mahse heng ho hian an hriat loh vang a ni a, an hriat tlem vang pawh a ni bawk a. Kan tawng an huat thu lova Pathian thu lamah an chim a hniam lutuk vang a ni bawk a ni. Zawna bung sawm chang sawmah, Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an nei nan tam tak an nei nan lo kal ka ni a ti a. Heta ruk hmang a ti ai hi Setana a sawina a ni a. Setana hi min tihlum tur, min tichhe tur, min tina turin a lo kal a. Lal Isua Krista erawh chu min tidam turin, min tihrisel turin, chatuan nuna min pe turin a lo kal a ni. Amen! An va han inang lo em? Tunge kan thlan zawk dawn? Lal Isuan tu pawh ka lam atang lo chu min dotu a ni. Tu pawh min lakkhawm pui lo chuan min tihdarhsak a ni a ti a. Mi in mei a zuk hian, zu a in hian, sahdah a hmuam hian, tuibur a la hmuam hian Pathian lamah a tang niin a inhria em han ngaihtuah sela. Chutiang ang chu i lo ti ve thin a nih chuan Pathian lam tang niin i inhria em? Khang zawng zawng kha i taksa tichhetu vek, i thisen dawt tichhetu. Cancer te leh ulcer te natna chi hrang hrang lungna te thlentu vek an ni a. Chu chu Setana lam tang kan ni tihna a ni hetiang kan tih hian. Zu te rui theih thil leh meizial zuk leh muam kuva sahdah tiranga supari chalte chalte ajuba heng zawng zawng kan ei hian kan in hian Isua lamah kan tang lo a. Min tihchhiat tum ngar ngar tu hmelma pa Setana lamah kan tang tihna a ni. Tu pawh ka lam atang lo chu min dotu ni tih si chuan Isua do reng chung hian chhandam a ni thei dawn em? A teuh lo mai. Lal Isua Krista erawh chu min tidam turin, min tihrisel turin, chatuan nuna min pe turin a lo kal zawk a ni. Thuriltu bungriat chang 11 ah thil tihsual chungah hremna hlen nghal mai a nih thin lo avangin mihring fate thinlung chu thil sual ti turin a lo ngam pa tawh thin. A dik ngawt mai ti rawh u. Kan han in a, vawi khatah kan thi mai si lo. Kan han hmuam a, vawi khatah kan chhe thut si lo. Kan ti zel a, kan ti zel a, kan lo dawk lak ta a. Mahse a tawpah erawh chuan chhiatna rapthlakah kan lut a. Kan taksa te chu hun hmain a thi a, damdawiin vawi khat kan tlawh ah chuanin a tlangval lai ka rawngbawlna ngaithla ve, inhlan tura Pathian hminga ka sawmna te lo nui zat tu pa kha nupui te pawh lo nei tawh a, fa te pawh lo nei tawh a. Mahse damdawiin ah a lo in admit a, a chin tha lo khan a taksa lo khawih let ve ta a. Duh taka a thil chin thin khan chhung lamah a lo ei chhia a, doctor te tihdam rual loh natna a lo nei ta a ni. Ka hmel a hmuh ve leh a lung a chhia a, Pu Biakchhawn khawngaih takin min tawngtai thei em? Ka dam leh a nih chuan Pathian hnenah ka nun ka hlan ve tawng a, a rawngbâwl turin ka inpe ve tak tak tawh dawn tiin mittui nen min sawm a. E tehlul mai ka tawngtai ang che ka ti a, a lu chungah kut ka nghat a kan tawngtai a mahse mi hlim te tawng takin ka tawngtai kha a kal zaih lo a ni. A dam pawh ka ring reng reng lo, inpuang ta ila a tawngtai tu berah khan kan ring lo zawk a nih chu. Mahse Mizo nunah inhnemna i tikhan i tha ve leh mai ang kan tih ang hi chu kan sawi khum ve a. Kalsan ta, reilo teah a thi ta a ni. A thih thuin min rawn um zui. Chuta ka rilru ngaihtuahna lo lut hmasa ber chu hi a ni. Ka dam hunah chuan aw, Lalpa rawng ka bawl ve tawng tih hi a va tul lo em? Kan dam laia bawl nghal mai hi va lo tha zawk em tih hi ka rilru a lo lang a ni. Dam leh ila chuan Lalpa hnenah ka inpe ve tawng han tih te hi a va han tha lo teh reng em. Kan dam reng lai hian tunah hian Pathian hnena inpe mai tur kan ni, unaute u. Chuvangin mahni inthat a ni kha pa kha Pathian ngaihah. Chuan nu pakhat a hming ka sawi lovang a. Chu pawh chu a mei heh luat avang te khan a chuap a lo TB a. A chuap kha tereuh te a lo la bang a. Thi ngei tur an rin hnuah Civil Hospital ah ka tawngtai a lo beisei bawk a. Kha erawh chu ka tawngtai a kal khawp mai a. E i dam ang ka ti ve a ni. A dam ta tak tak a nih chu. Doctor te pawn mak an ti. Chuan a chhuah dawn chuan ka pi eng pawh ni se hei thil mak i chungah thleng a, i thin hi tereuh te chauh i nei tawh a, i chuap te hi tereuh te a awm tawh a. Chuvangin rei dam tura pawh kan ngai lo che, i lo dam leh hi mak khawp mai a. Kum khat ATB damdawi kan peng cheng a, i tha leh vek dawn. Amaherawhchu mei i zuk leh vaih chuan. Chhan hman i ni tawh kher lovang an ti a ni. Kum khat TB damdawi ei hnuah a tha leh ta var mai a, lam hnai leipuiah te chuan a feh leh theih ta vek a ni. Mahse ni khat chu khatiang a lo dam kha ngaih tha leh ta. Khatianga thian rual te nen inkawm lai khan khawi maw ro i fawh khat e tia ti leh vang vang mai a. Fawh khatin fawh hnih a hring a, tikhan zial khatin zial hnih. A hrawk a lo za tan leh a chuap a lo zur leh a rawn khuh tan leh ta. A rawn kai tho leh ta natna hmasa zawk chu. Chhungte mangang chuan damdawiinah zawn leh mai loh chuan an ti a, damdawiin an thlen hmain kawng lakah a thi ta a ni. Van rorelna kawtah khian kha nu kha mahni inthat an ti dawn lo a mi? Tual i that tur a ni lo tih hi unaute u, hre lo hian mahni nunna ti tawi tur hian Setana hian ruih theih thil hmangin kan duh thu ngei hian kan nunna hi min lo tih tawi sak thin a lo ni a. Bumin awm suh u min ti, min a the piang chu mi vek chu seng leh dawn. Bumin kan awm thin a, mahse he kraws thuruk puan chhuah hmang hian bum a awm tawh lo turin Pathianin min ko a ni. Amen. Mizoram ina cancer kan veina chhan leh zunthlum, lungna, thisen sang kan veina chhan tam ber hi kan saheh lutuk hi a ni a. Pathian chuan a mi Israel te hmangaih em em a, an dam an hrisel theihna turin hriselna principle, health laws nizan kan sawi kha A pe a, Heng vawksa te hi ei reng reng suh u a ti. Ei atana a siam an ni lo a, sa bawlhhlawh an ni a, an ruang pawh in khawih tur a ni lo a ti hial a ni. Lo chhiar teh ang, Leviticus bung 11 chang saria, Tin vawk, a tin chu kak a kak chhuak na mahse thial ret a thial lo vangin in tan a bawlhhlawh a ni. An sign ei tur lo an ruang pawhin khawih tur a ni lo, in tan a bawlhhlawh a ni, a ti. Engvangin nge Pathian, Kristian te Pathian hian vawksa ei a phal loh tih hi America scientist thiam ten ngun takin an han en dik ta a. Microscope hmangin an han en chiang ta a. Laboratory ah an han zir chiang ta a. Heng vawksa ti tha tak tak, thianghlim tak tak nia an hriat mit lawng a hmuh theih si loh an han en khan khitiang khian a lo awm tuak mai a ni. In rawn hmu thei emaw? Heng a dum ṭik ṭek zawng zawng mai hi rul hut chi hrang hrang Te reuh te te kha an lo perh sep sep mai a. Hei an a bol, vawk bol an tih te kha an han zai keh ta a. A chhung chu rul hut, tawih, uih, thang, nal, pan, nai, ban, hnang thluak mai khanin a lo awm a nih chu. Chu chuan han chhum a, tam tak an thi a, ei tawk a, min tawk an chhum khan an thi teuh mai a ni. Mahse an han dah dai an han keu theh leh khan thi ngai reng reng lo, thar lam tak mai vak tleng zel zel kha an lo tam em em mai ang. Chu chu mihring taksa an han ei zawng khan a thi bang te kha thinah te an tawm khawm a, then chu hetah thluak an lo lawn chho ta. Thluak a an lo thlah inthlah pun khan khang rulhu tereuh te te kha stroke an lo nei thin kha lo nia. Tunlai stroke tam ber hi vawk rulhut vang vek kha a lo ni tih German ram atang khan a rawn hmu chhuak ta a. Chuvang chuanin thisen sang siamtu nia, cancer siamtu a lo ni bawk a, tumor siamtu nasa tak thau te hian nia vangin Saturated fat an ti a, amah a khang thei reng reng thau te hi ei reng reng loh tur kha a lo ni a. Sa kan ei nih pawn Bible khan engtin nge tih, thau leh thisen hi in ei tur a ni lo, hei hi kumkhua dan ding reng a ni a ti a. Thau leh thisen ei kha lo phal reng reng lo mai a ni. Chu chu natna hrik tawmkhawmna a lo ni avangin Kristian te hian kan Pathian thianghlim kan zui a hi a thianghlim em avang hian anin ei su min tih hi chu ei loh mai hi a tha a ni lawmi. Amen. Pathian hian a thu awi leh awi loh fiah nan ei leh in hi a lo hmang fo mai. Evi leh Adama kha a thu an awi nge awi lo fiah nan thil dang hmang lovin ei leh in a lo hmang tawh a. Setana hian mi thlemthluk awlsamna ber chu ei leh in a ni tih a lo hre tawh bawk a. Chuvangin ziaktu ropui tak chuan ti hian a lo sawi a, Mi in a ka chakna hi a thunun theih chuan sual dang zawng zawng hi a hneh vek ang a ti. In awi em? Kan ka chakna hi kan thunun theih ngat chuan sual dang zawng zawng pawh hi kan thunun thei dawn, kan hneh dawn a lo ni a. Leviticus bung sawm pakhatah khan Amar chu thial ret thial emaw, tinkak chhuak emaw, zinga mi heng hi in ei tur a ni lo. Sanghawng sei thial ret chu thialna tinkak lo in tan a bawl lo. Heng te ei chi ni lo. Tin sazupui thial ret a thialna heng te pawh ei chi ni lo. Ei lo tur kha sawi teuh mai. Tuia cheng zingah pawh khan pang parh leh phuhlip nei lo reng reng chu in ei tur a ni lo. Pang parh ringawt nei, phuhlip nei si lo te ei a phal lo. Engvangin nge America ramah vek khuan scientist ten an han zir leh ta a. Sangha phuhlip nei lo hi ngatinge Pathian hian ei a phal lohna chhan? An zir chiang ta a. Hei Mizoramah enge phuhlip nei lo sangha kan hriat? Ngharul, nghaler, nghafunglawr, thaichhawni nu kan tih ang chi ho hi tiru. Heng a a panga nal ziak zuak a hi, muanga ban nal ziak zuak a hi. Hei hi poison a lo ni a, tur a lo ni a. Tin heng sa ei thiang lo, sangha ei thiang lo, Phulip nei lo hi ramah in kal a in man pawn han tan bung ula, changel ah khan dah ula han chhawl chhin teh u. Rei lo te ah rul hut changpat kan tih ang hi an rawn tleng chhuak zung zung hman thin a nih hi. Chu chu scientist te pawn an han hmu chhuak a, mihring tana ei chi a lo ni lo a ni tih an hria a. Kristian te Pathian hi a va lo fing em? Heng hian mite tan ei a lo phal lo tih kha an rawn hmu chhuak ve ta a nih chu. An hmuh chuan a pakhat pawh hri a lo leng a. In chung luah thenkhat te khan an kai a, a thenawm ten an kai ve si lo. A piah lemin an lo kai, a bula min an kai ve si lo. Hri leng a nih chuan in tinin veiawm tak. Engati nge a vei khalh nuk mai le, a kalkan nuai mai le tih kha an han chhui ta a. An han chhui chian chuan hetiang sangha phuhlip nei lo lo ei thin inchhunga mi hlir khan kha hri kha an lo vei a ni tih an hmu chhuak a ni. Chuvang chuan sangha te hi Lalpan kan ei tur tha min pe a, pangpar leh phuhlip nei kha kan ei duh nih chuan ei mai tur a ni. Sa hi kan la ei duh rau rau a nih chuan a ei phal chin kha ei mai tur. A phal lo ei ei kha a tha lo a ni. Engvangin? Rinna avanga mi fel a vuah te kha hetah hi chuan inthianghlim tur a ni min ti tawh a ni. Hetah hi chuan kan bawlhhlawhna ang angin thiam min chantir a min ngaidam a Isua a. A chhawng nihna ah hi chuan a ngaihdam a te kha min simtir a, min tihthianghlim a, vanram a cheng tlak a, min cheibawl a duh tawh a ni. Chuvang chuan thuawina thinlung nei lo, thinlung hel mi tawp ho kha chhandam a nih theih dawn lo reng reng. Pathian thu atang hian chu chu kan chian a ngai khawp mai. Korin bung sawm chang 31 ah chuti chuan in ei pawhin in in pawhin in ti apiangah pawh Pathian ropuina tur hlir in ti ro. Khawnge Pathian ropuina an zu in in lawk teng ti ta la in awi em? Pathian phal loh in chung hian Pathian a tih ropui thei lo. Pathian ropui nan vawksai ei ang tih chi ni lo. Ei su a tih ei lui chungin Pathian a tih ropui thei lo. Israel te tan chauh a ni lo. Pathian mi te tan a ni a. Isai bung 66 chang 17 ah khan Lalpa chu mei nen a lo la kal dawn. A tawlai lir te chu mei alh ang a ni dawn a ti a. Main a ni a ngaihtuah dawn, a khan daih ni mi zawng zawng ngaihtuah dawn. Chu mini Lalpa tih hlum chu tam tak an ni dawn a, vawksa leh thil tenawm leh milem bia, thil tenawm ei te leh milem bia leh chaichim sa ei te kha a rualin an boral vek dawn a ti. Ang khatah, kawn khatah a dah vek. Tin Isai bung 56 ah khan Pathian hian. Heng sa bawlhhlawh te lo duh lo khawp mai a. An bela thil tenawm tui hang awm a, vawksa eia an bela thil tenawm tui hang awm thin te chu. Chung mite chu ka hnara mei khuawm, ni re, ni lenga mei nung reng ang a ni, a ti. I hnarah khan nual bawk khat hi han nawt a lila a, a kan ral chhung khan hliau chin ila in dawh peih em? Nual fung bawk khat tawi te alh chhung pawh hi hnara dawh peih hi ka la hmu miah lo ka zinna. Pathian chuan vawksa eia an bela thil tenawm tui hang awm thin te hi nilenga ka hnar mei nung ang an ni ka ning lutuk a ti asin. Pathian duhzawng tih duhna rilru piantharna hi Pathianin a duh ber. Chuvangin a lawm tirhkoh Paula'n Korinth ziakah, Keini erawh chuan Krista rilru kan pu si a tih kha. Krista rilru kan put ve chuan Pathianin tha tia piang tha kan ti ang a, bawlhhlawh a tia piang bawlhhlawh kan ti ve zel tawh ang. Chuvangin Zainah hian unau duh tak te u, ei leh in hi ngaihnep tur a lo ni lo va, kan nu leh pa hmasa ber tha famkima te pawh kha an tluk chhiatna hmasa ber chu ei leh in a lo ni reng. Ei leh in avanga chhiatna te Bible-ah lo en ta ila, kan sawi tawh ang khan Evi pawh kha a insum thei lo a nih kha tiru, a ei avangin. Genesis kan en chuanin kan hmu a ni. Tin, Mathai bung 24 chang 70 khanin Nova hun laia mite pawh kha Pathian phal loh an ei a, an in a. Chuvang chuan Pathian an ti thin ur a ni. Chaw ei hrim hrim dal ei leh alu buhfai ei lam kha a sawi hi ni lo va. Pathianin ei suh a tih khang sa te leh sa bawlhhlawh te kha an lo ei vak vak mai a tui let hma khan. Chu chu Pathian thinurna tawng bawtu zinga mi kha a lo ni ve a. Tin, Luka bung 21 chang 34 ah Lal Isuan ei puar lutuk pawh hi sual a ni lo ti. Tin, Lalte pakhatna bung 13 kan en chuan Pathian mi zawl nei kha I va kalna tui pawh va in suh, chhang pawh va ei suh tiin Pathianin thu a pe a, a fiah a. A thu awi dawn nge dawn lo tih hriat nan zawlnei putar pakhat kha a lo biak tir a. E, khawi lam mi ngei ni lo kal teh hei, chhang te rawn ei la, tui te rawn in rawh, rawn chawl hahdam rawh a lo ti a. He Pathian mi zawlnei hian, E Lalpan, i va kalna engmah va ei suh, chhang pawh va ei suh min ti a ni, va in suh min ti, tui pawh min ti, a ti a. Mahse, chu zawlnei putar chuanin, A kei pawh Lalpa zawlnei ka nia, Lalpan i hnenah ei a in turin lo sawi rawh min ti alawm, lo kal rawh, a ti a. A rinna kha a lo fiah a ni dawtin. Kha zawlnei khan a va ei a va in ta mai a, Pathian a thin a rim ta. A haw lam chu kawng lakah sakei bak nei a tir a lo seh hlum hmiah mai a ni. Pathian thu awi lo hi thihna a ni. Mizoram Kristian tirh khan Pathian thu lo awi ve tawh ru aw an ti mai. Aw kan awi ve ang an ti an awi hmiah. Kha kha rinna kan tih chu nia. Zan dangah ai fiah zawk kan la zir dawn hei hi chu. Pathian thu awina tel lova Pathian ringa inchhal hi lo hlauhawm khawp mai. Daniel-a bunga kan en chuan Belshazzar-a kha a ei leh in vangin Lalpan khami zan la la khan Thlarau Thianghlimin a chhuahsan. Mene mene tekel upharsin, bukin a maitling tawh lo a ti hmiah. Belshazzar-a tan pian thar leh chuan ngaihna awm tawh lo. A hmeite nen Pathian thu kalin Lalpaina bungbel thianghlim laiin zu an in a ni. Korin bungrukah khan engtin nge Pathian thuin a hrilh, min hrilh? Zurui hmangten vanram an chang lovang, a ti. Hebrai bung 12 pawh lo en leh tai langin Esauva ngei pawh kha chawvawi khat eiah asin a chhandamna hloh phah. Dailuah chhum kawi a vang ringawt khan a rilṭam chawvawi khat ei insum theih lo khan Pathianin a fatir nihna malsawmna ropui lutuk a pek kha a zah ta lo va, a hralh ta mai a ni. Chuvang chu ninlam let tumin ṭap chungin ṭhahnem ngai takin au mah sela. Pathianin a kalsan hlen hlauh. Unaute u ei leh in hi Pathian hian rin aiin a lo ngai thupui khawp. A phal loh zawng ei luih char char te, a huat zawng tih luih char char te hi Pathian hian a lo ngaina vak lo. Chuvangin Kraws thuruk puan chhuan atang hian a chiang khawp mai. Khaile hetiang hian i lo zir tiang. Sual hma khan theirah chi leh mu an ei a, an thianghlim em em a, Eden-ah khan. Sual an thluk hnuah thlai chauh an ei ta a, kum zakua vel an la dam thei a. Chuan sual hnuah khan tui len hnuah sa thianghlim chauh ei a phal sak a. Mihring an lo sual zel a, a thianghlim leh thianghlim lo pawh thliar lovin kan lo ei ta nuai nuai a he khawvelah hian ti hian kan lo awm ta. Chu chu Kalvari Kraws thil tih theihna hmangin Pathianin chhandamna thu min rawn puan chhuah sak a, kan hriat ve leh kan lo pian thar rual rualin sa thiang lo zawng zawng bansanin a thiang chauh einaah khan kan thang chho ta a. Chuan Isua Krista nen kan inpawl hnai zel a, hmangaihnaah kan thang lian zel a. Krista nen kan in pawl hnai tial tial a, thlarauin kan lo khat tial tial a, sa reng reng ei lohna, thlai chauh einaah kan thang ang a. Eden lamah, hmangaihna ramah khan sa reng reng ei lohna lamah kan kir leh dawn. Amen. Pathian anna nung chang lamah kan kir leh vek dawn piangthar zawng zawng hi. Chutiang atan chuan Pathianin min cheibawl a tunah hian a chhandamna chhawng hnihna ah kan kal mek a. Taksa tawih thei lo chu kan la chang rih lo. Rinna a tih thianghlimna, Isua Krista anna nungchang a than lenna ah tunah hian kan thang chho mek a. Ropuina atanga ropui zual zelin chu mi anpui a tih danglam kan ni chho zel a. Chuvangin tunah hian Kohhran tinah hian Pathianin mi rinawm tak tak a nei a. Presbyterian Kohhranah te, Baptist-ah te, UPC-ah te, Salvation-ah te, Catholic-ah te, Kohhran tin maiah hian Pathian mi rinawm tak tak an awm a. Chungte chuan mei pawh an zu duh tawh lo va. Sa paw'n ei duh tawh lo va, sa reng reng ei lo hi an tam tawh mai ni Kohhran tinah hian Pathian mite an inphum teuh a ni Pawl tinah hian. Chung mite chu Kraws thuruk puan chhuahna hmangin kohkhawm tur an ni ta hun nunungah. Ka beram te chu pawl khatin an awm khawm dawn a, a vengtu pakhat nen. Chuan beram lem zawng kha chu sawi ṭilh kan ni dawn a. Khang Pathian mirinawm Isua Krista nungchang an a nei zawng a te kha Isua Krista lo kal huna van a hruai chho tur te chu an ni dawn a ni. Sabawlhhlawh phei kha chu Kristian dik tak te chuan an ei tur a ni lo nghal hrim hrim an pian thar atangin. Kristian Isua nei tawh tu tan Thlarau Thianghlim chenchilh kan nih tawh bawk si chuan khang thil tha lo zawng zawng te kha kan bansan dawn lo a mi?